Awle, tuinung lui chhungkua te, in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai kan han bawl a che u. Tun tumah hian sermon tawi kan ngaithla dawn a, kan thupui tur atan chuan ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni tih a ni dawn a ni. A hmasain kan innghahna tur Pathian thu thianghlim i lo ngaithla hmasa ang u. Psalm number 73, chang 27 leh 28. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn sia. A uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atang erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhmuhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpana thu kan chhiar tak te a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Awle, Tirhkote bung 11 chang 26 kan chhiar chuan Ringtute Kristian tia an koh hmasak berna kha Antiokei khua a ni a. Kristian an tih chhan pawh an thil tih leh an awm dan zawng zawngah khan Krista an an em avangin Isua zuitute kha Krista ang tute tiin Kristian an ti ta a ni. Chuvangin Kristian nihna a tum ber chu Krista an, Isua an hi Pathian an hi a ni a. Isua Krista anga nun, Isua Krista anga thlarau bo te hmangaih, Isua Krista anga hmangaihna khah leh Isua Krista anga inhlan leh tawngtaina nuna nun hi Kristian tena kan goal ber a ni tih hi a hmasain ka sawi duh a ni. Unaute u miin Pathian hnaih tak tak chuanin a nungchang a chetzia awm dan mai ni lovin a hmel thleng pawhin a danglam thei a ni tih hi ka sawi duh. Mosia pawh kha ni 40 leh zan 40 lai mai tlang chungah Sinai tlang chungah Pathian han biak khan Pathian a hnaih lutuk a, Pathian bulah ni 40 leh zan 40 zet mai a awm a. Tlang chung atanga a lo chhuk kha a hmel thleng khan a lo eng ta lutuk a. Tlang bula lo awm misual milim lo be mai mai ho kha chuan en pawh an en ngam lo ta hial a, hmai khuhna a inkhuh hial a ngai a ni. Tin, Sadhu Sundar Singh ka sawi tawh kha video hmasa lamah pawh khan Brahmin fapa a ni. Mahse, an sakhuana a hlimna tak tak a hmu zo lo va, a tawpah Isua Krista a hmu fu a, Kristianah a inpe ta a. A pa chuan nasa takin sum leh pai leh kawng chi hrang hrangin nawmchenna hausakna te leh hmeichhia te pawn a thlem a ni, an ti. Isua Krista a zui lai chu bansan a, Kristian chu tawpsan turin Enteh bawihte, heng ro zawng zawng hi i ta tur a ni. Mahse vawiinah hian heng zawng zawng i duh chuan Isua hi i bansan a ngai a ni. An tih chuan rang lutukin Sadhu Sundar Singh-a chuan, Ka pa, heng thil dang zawng zawng ai chuan Isua neih ka duh zawk a tih tak avangin a pa chu a thinrim em em mai a, chaw a chawh chuan tur phulin a hrai hlum tumin hetianga kan chhungkaw zingah sakhaw dang bian awm ai chuan thah law law hi tha zawk e tiin tur a chawh chuan a phul a, ram palai lengah thi turin a hnutchhi a ni. Mahse, Pathian khawihna zar a lo dam chhuak leh hlauh mai a, Isua zui zel a, theihtawpin rawng a bawl a, Pathian a hmang nasa ta em em mai a, India ram hmun hrang hrang mai ni lo, khawvel hmun hrang hrangah Sap ramah te a zu kal a, England ramah te a zu kal a, thu an han sawi tak tak mai chuan ti vawikhat phei chu Biakinn pakhat England ram biakinn pakhatah thu a sawi lai chuanin amah lah kha vai hmeltha chi a lo ni bawk nen kha mittui tla kiang kiangin hmangaihna tak tak nen thlarau khat e thu a sawi lai chuan mite chuan a hmel an en khan Isua ang an ti lutuk a, thenkhat phei chuan tlan chhuak a, haw teh u, lo kal rawh u, kan biakinn chhungah Isuain a hling a hranin thu a rawn sawi nia an ti hial a ni an ti. A hmel a lo eng ta lutuk a, ngaithlatu ten Isua ang an ti lutuk a nih chu a van ropui em. Vawikhat chu Hmel danglamna tlang kan tih maiah khan tawngtai turin Isua leh a zirtirte pathum, Petera, Johana, Jakoba te. An lawn chho a nih kha. Chutah chuan Isua Krista hmel chu lo danglam ta a, van lam atangin palai Mosia leh Eliza te an lo chhuk bawk a. Khalai khan vanram tlafual an tem a, an hmel a lo danglam ta vek mai a, nuam a ti lutuk a Petera phei chuan Lalpa hetah hian bawkte khawiin i awm kumkhua mai ang u, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Eliza tan pakhat, bawkte i khawng u a ti ta hial a nih kha. Tichuan, tlang chung atangin an lo chhuk lai chuan tlang bulah tlang chunga lawn ve lo ho zirtir dangte chuan buaipui an lo nei. Eng nge buaipui kan tih chuan anmahni zingah an lo inhnial buai a, an in iksik a, tlang hmasialin ropui ber nih an lo inchuah a, tu nge ropui ber ang le tih kha an lo buaipui a ni. Chutih lai tak chuanin pa pakhatin a fapa ramhuai pai hnawtchhuah sak turin zirtirte tlang chunga lawn ve lo ho hnenah chuan a rawn hruai a, an lo hnawtchhuak thei ta reng reng lo a nih kha. Chuvangin Isua hi kan goal a ni a, chu Isua'n hmel danglamna atang chauh lo chuan hnehna tak tak hi a chan theih loh a ni unaute u, Isua'n na tak tak atang lo chuan. Unau duh tak te u, tunah khan I nun khan en let teh le. Miten Isua an hmu em? I nun khan Krista a ang em? I nunah khan Pathian thu hi nungin a thawk em? Pathian thu hian thil tih theihna nei khawpin i nunah khan a thawk em? I rawngbawlna te khan en la. Tlang bula lo awm zirtir te ang mai khanin i hma zawnah rawngbawlna pawimawh tak tak inchhuap te pawh kha hlen chhuak hlei thei lo khawpan i chau mek em ni? Kha naupang pa khan zirtirte hnenah khan beiseina sang tak neiin a fapa ramhuai pai chu a rawn hruai a, mahse a beidawng hle mai. Engvang nge? Kum hnih kum thum lai mai Isua chu an zui ve a, mahse an zui Isua nungchang kha an lo ang reng reng lo a ni. An hmelah Isua a lo ang reng reng lo va, hmel danglamna an la nei ve lo a, hmel danglamna tlang an lawn ve loh vang a ni unaute u. Nang pawh tunah khan i nun khan Isua a la ang lo hle a ni maithei e. Isua anga nun leh thil ti thei taka rawngbâwl chu i la hlat hle a ni maithei. Mahse unaute u vawinia ka sawi duh zawk tak chu beidawng suh. Vawiinah hian Isua zirtirte zinga mi mi pakhat chanchin ka sawi dawn a, chuta tang kan zirlai kan zir dawn a ni. Chu chu tu dang ni lovin Johana kha a ni a. Johana kha a tirah chuan Isua zui lai reng pawh khanin a nungchang kha a famkim bik lo, Isua ang lo nasa hle mai. Khawpui ri fa tih hial khawpa thinchhia leh tlang hmasial an ni a. Mahse engvangin nge a tawpah hmangaih Johana tih a lo nih tak kha kan en lawk dawn a ni. Zirtirte zingah Johana kha naupang ber a ni a, a dam rei ber bawk a. A tun hmanun chu kan sawi tawng khan mi duham leh tang hmasial thinbutut nei mi a ni a. Isua hnenah a nu a va tir a. Dinhmun tha ber ber an chan theih nan a ding leh a veiah an unau khan Johana leh Jakoba te unau kha min thut tir turin va dil teh tiin an nu kha an tir a nih kha. Chanvo tha zawng zawng chan vek tum duham tak mahni tang hmasial tak a ni a. Unaute u sual zawng zawng in an chhut an chhut ila a bul ber chu tlang hmasialna a ni tlat mai. Hei ngei hi vantirhkoh ropui ber pawh ramhuai chantirtu chu tlang hmasialna kha a ni. Johana pawh Isua a zui lai reng khan theihtawpin rawngbawlna a inhman lai reng khan tlang hmasialna khat Lucifer-a ang chiah ramhuai chantir theitu tlang hmasialna khat pai rengtu a ni tlat mai. Chu mai ni loin a thin che em em a, thin butut nei a nih avang khan Isua ngei pawn a hming kha khawpui ri fa te in ni hi tiin a unaupa Jakoba nen khan hming thar a pe nghe nghe nih kha. Ringtu tisa mi tang hmasial a mi itsik elrel hmang thin che em em bawk si an ni an unau khan. Kha kha an tun hman nun a ni. Mahse unaute vawiina ka sawi duh chu Johana that ve na em em chu maw a chak lohna a inhria, a inpawm a. Isua bula awm hram hram a thlang. Hmanah Lal Davida an ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni a tih kha a chang chawi ni ngei tur a ni a. Kei mi chak lo ka ni a, Isua bula ka awm tam a, ka hnaih hram hram lo chuan ka boral mai ang tiin Isua hnaih hram hram a tum a ni. Hallelujah! A van ropui em? A tum ang chin zirtirte zingah pawh Isua bula awm tam ber leh hnaih bertu a ni ta a ni. Jairus fanu an kaihthawh tum pawh khan. Zirtir dangten pawnah awm mai mai an thlan laiin Johana chuan Isua bulah awm a chuh tlat mai inchhungah a va lut ve a, Isua bulah awm a naupang a kaithawh lai thil mak chu a mit ngeiin a hmu a ni. Khatiang chiah khan hmel danglam tlangah pawh kan sawi zawh tawh kha. Zirtir dangten tlang bulah awm mai an thlan laiin anni chuan Isua bulah awm lo chuan a ngam thlawt lo va, kei mi chapo leh tlang hmasial thinchhe tak mai hi Isua bulah awm zel a ngai ni tiin tlang chungah pawh a han lawn chho ta. Chu tlang chungah chuan hmel danglam chu a hmu ta, Isua hmel danglam chu. Chu chu a dam chhung atan chakna petu a ni a, Petera pawhin a hnu fe hnuah a sawi nawn a, kha tlanga an experience kha an dam chhunga tichaktu, Isua an rinna tifamkimtu a ni tlat mai a ni. Pindan chungnungah zirtirten zanriah hnuhnung an kil dawn tum pawh khan Isua awm nghenga rawn thu a kha, Isua hnaih bera rawn thu a kha Johana a ni. Johana chuan Isua hnaih berah thu bawk a, kha Lalpa zanrih an kil a, chhanga kha Isua'n a pek hmasak ber a lo inbeisei a ni. Mahse Isua chuan Johana hnen atangin pe ta lo chuan a bul lawk a awm Juda atang chuan a tan kual ta heta a tawp berah Johana chu pe ta a. Isua'n a zirtirna hmasa ber nih i duh chuan a tawp ber ei awm tur a ni tih kha a man thiam ta a. Isua hnaih berah khan a awm a ni kha mizan pawh khanin inngaihtlawmna kha a lo zir chiang khawp mai. Tin, Gethsemane huanah pawh gate bulah zirtir dangte An awm a, an lungawi mai mai lai khan Johana chuan gate chhungah Isua zui lut tlat mai a, zan a ni leh nghal a, Isua bulah lo chuan ka awm ngam lo, ke tan zawng Pathian hnaih hi tha a ni tiin Isua a zui lut a, tichuan Isua bul hnaih berah a awm a ni. Tin, mantira a awm lai pawh khan zirtir dang zawng ten an phatsan vek laiin Johana chiah kha zirtirte zingah Kraws bul thlenga han awm ngam kha a ni. Unaute u, a pawimawh khawp mai. Tin, Puithiam Lal Kaiafa inthlenga zui ngamtu kha Johana chiah a ni. A dik tak chuan Petera pawh kha engvang nge Puithiam Lal inhuang chhuang khan a va luh theih kan tih chuan Johana vang chauh a ni. A chhan chu Johana kha Puithiam Lal hmelhriat a nih avangin awlsam tein Puithiam Lal gate chhungah khan a lut thei mai a. Tichuan a thianpa Peter chu a ko ve a, a hruai lut ve ta chauh a ni. Johana bung sawmpria chang sawpah khan lo chhiar rual a, Puithiam Lal hmelhriat a nih avangin Isua Krista an chhal a, Isua Krista rorelna hma awm lai pawh khan a bul hnai a awm kha Johana kha a ni tlat mai ni. Mite tihdam laia bul hnai awm ang bawkin miten misual ber anga an sawisak a, misual ber anga chung thu an rel lai pawh khan Johana chuan a phatsan lo. Isua bul hnaiah awm hram hram a ni. Tin, Isua an khenbeh lai pawh khan zirtir dang zawng ten an phatsan a, tumah amah zui ngam an awm tawh lo. Mahse Johana chu kraws thlengin a zui a, Johana chuan kraws atanga koh ei phak a awm a ni. Johana bung sawmbuka chang 27 khan Isua pawn a chau em em tawh, a aw pawh a chhuak tha hlei thei tawh lo. Chutih lai chuan kraws bul hnai te a lo awm Johana hnenah chuan, Johan, i nu hi lo enkawl rawh aw tiin a nu Mari enkawl turin Johana hnenah a hlan thlap a ni. Kraws atanga koh ei phak a awm a ni unaute u. A van ropui em? Mi tam tak kraws hmanga koh ei zawh tawh lo rawngbawltu tam tak kan awm. Kraws a tuiral thei tawh lo. Mahni member te, drug ngawl vei te, zu ngawl vei te tap zawih zawih a kraws bulah tuiral a inhlan lai a. Tuiral ve thei reng reng lo, kraws pawna koh ei zawh thei lo, koh ei thei tawh lo rawngbawltu tam tak an awm a ni. Kan awm a ni unaute u. Mahse Johana kha chu maw? Kraws atanga koh ei phakah a awm a ni. Isua mang an lai tak lungngaih lai ber khanin a nu enkawltu tura a rin ber chu Johana kha a ni. A tawp thlenga zui ngam awm chhun chu Johana chiah kha a ni. Tichuan, Isua thaw leh pawh khan zirtirte zingah thlan va thleng hmasa ber pawh kha Johana ni leh tlat mai. Petera kha tlan hmasa a, hmeichhia ten a tho leh ta tih an rawn hrilh khan Petera tlan hmasa a, mahse Johana la leh pel a, thlanah chuan a va lut hmasa a, a ti. Johana bung 20 chang tumah khan thlan a va lut hmasa ber kha Johana tho kha a ni. A thih pawh khan Kalvari tlang kalsan hnuhnung bertu kha Johana a ni a. A thaw leh pawh khan thlan a va lut hmasa ber kha Johana tho a ni. Hemi chungchang hi Johana'n a ziah chuan a hming pawh a ziak lang duh tawh lo, engtinge tih kha. Petera chu a tlan hmasa a, tichuan Isua'n a hmangaih chuan a lehpel a, thlanah chuan a va lut a, a ti a ni. A mawi ka ti lutuk helai hi unaute u. Chhui fe loh chuan tunge thlan a lut hmasa ber tih pawh hriat theih loh tur khawpin a inthup tawh a, a hming pawh ziah lan duh tawh lo, ama ziah ngei a ni. Johanan a lehpel a, thlan chu a va lut hmasa ber ti mai se hriatthiam awlsam tur kha. Chhui fe loh chuan tunge thlan lut hmasa ber tih pawh hriat theih loh turin Isuan a hmangaih khan a lehpel a, thlan chu a lut hmasa ta a, a ti. Unaute a ropui lutuk tiraw? Tichuan, hetiang hian Isua hnaih a awm hram hram a tum tlat avang hian Isua nun chuan a hneh em em a. Isua thaw leh hnuah phei kha chuan huaisen takin thuhril nen thil mak te nen rawng an bawl ta a nih kha. Tichuan, chak lo tak chung pawhin Isua zui tlat tum avangin Isua pawn a theihnghilh lo va, inlarna zawng a inlarna ropui ber zawlnei dangte hnenah pawh a pek mai mai lo, Patmos thliar karah Lalpa chuan inlarna a pe a. Lei leh van hawlh tlang chatuan inlarna Lalpa chuan a pe ta. Thupuan kan tih pawh zawlnei dangte leh zirtir dangte hnenah pe lovin Johana hnenah ngat a pe a ni. Chu mai ni lovin Johana pawh chu Isua nungchang a zir nasa a hnaih thin em avangin Isua hmangaihna chuan a uai zo ta a. A uai zo tak zet zet a, a thu ziah apiang, a thil tih kawng tinrengah hmangaihna, hmangaihna, hmangaihna lo chu sawi tur a hre tawh lo. A lehkha thawn te pawh hi hmangaihna thu hlir a ni a, Pathian chu hre chiang ta em em mai a. Pathian chu hmangaihna a ni tih leh Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapmal neih chun a pe ta tih pawh hi he golden text kan tih pawh hi Johana ziah a ni. Hallelujah! A van ropui em! A thih dan tradition an sawi dan phei chuan tel so an thlak a, a thi zo lo va. Tel so proof rinna a nei ni. A mang a lai taka Isua awmpuitu a nih avang khan Isua pawn a mangan ve hunah a theihnghilh lo. Tihtu tan a rapthlak tak mai pal tlanga tel so an thlak lai khan a Pathian a awmpui thin Isua khan a theihnghilh lo a, a awmpui avang khan a thi zo lo a nih chu. A hnuah Efesi khuah tarkun khupiin a thi ta a. A mang an lai bera tanpui a ngaih lai bera a bula awm thlangtu Johana chu Isua chuan a theihnghilh lo. A mang an lai ber leh hun khirh lai a tawh lai ber pawhin tel so chhungah pawh Isuan a awmpui tlat mai a, tel pawhin a kanghlum theih loh Johana a nih chu. Hallelujah! Tichuan, damreinain Isuan mal a sawm a, zirtir dangte zinga damrei ber a ni a, zirtir dangte rapthlak tak taka thah an nia, martara thah an nih vek laiin Johana chiah kha zirtirte zingah martara thi ve lo awm chhun, tarkun khup bih thih dan pangngaia thi awm chhun a nia. A thih dawnin an ti, i sawi duh ber sawi rawh an tih chuan thei leh thei lo chuan a rawn hawi ṭawk ṭawk a, lo inhmangaih tawn ṭheuh ang che u aw. Hmangaihna lo chu tumah thil engmah lo ba suh ang che u, a ti a, a thi ta a ni an ti. A van ropui em! Unau te u, a tir khawpui ri fa tih ngai khawpa thinchhia, thinbutut nei, duham tang hmasial em em ni thin kha a hun tawp lamah Isua a hnaih em avangin, hnaih hram hram a tum avangin Isua bulah zel awm a thlan avangin Isua hmangaihna a luang liam ta. Isua leh mihringpuite hmangaihna chuan a uai zo tak meuh meuh ta. A tawpah chuan a hming chu khawpui ri fa tih atangin Hmangaih Johana tih a lo ni ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Hmangaih Johana a van mawi em unau te u. Unau duh tak tunah khan i nun khan thlir teh le. Johana nun hmasa ang mai khan hmangaihna tlachham, tlang hmasialna, duhamna tinreng a khat. Ringtu tisa mi tak, thlarau khat thei reng reng lo, thlarau bo te pawh hmangaih thei lo, kang ral vek mai se duh mai, Johana pawh kha a ni tirh aw. Samaria rawng an va bawl a, An lo awi duh lo vang khan Lalpa van atangin mei ko thla la, kang ral tir vek mai rawh, hal ral vek mai rawh a ti. Rawngbâwl chung reng hmangaihna tel miah lo, rawngbâwltu a ni ang khan nang pawh chutiang chu i ni mek em? Mahse beidawng mai suh, i chak lohna kha. I problem, i buaina ni lova Isua hnaih i duh em tih zawk kha a pawimawh lai chu a ni. Isua bulah awm hram hram i duh em tih kha a pawimawh zawk chu a ni. Chak lo tak chung pawhin Isua hnaih zel i duh em? Isua bula awm hram hram i thlan zel phawt chuan engtik nia maw chuan Isua a nun famkim i lo nei ve ang a. I hmelah te miten Isua a ang an ti ve tawh ang che ang a, i hmelah pawh miten damna an chang tawh dawn a ni. Hallelujah! Chutiang tak kan nih theihna tur chuan Pathian hnaih tura kan hun te kan pek, duhthlanna kan siam zel hi a pawimawh tak zet zet a ni. Ka sawi thin, ka sawi leh ang. Daniel-a kha a mimal nunah Pathian biakna nun kha ngai pawimawh em em mai a, a chak loh zia inhria, Pathian hnaih hram hram a duh a, ni khatah vawi thum ngawt mai special takin Pathian tan hun a pe a, Pathian hnaih nan hun a inpe a ni unaute u. Chuvang chuan kha a hun Pathian nena a inpawlna hun kha ngai pawimawh em em mai a. Chu Pathian nena inpawlna hun hlu tak mai tih bawrh ban sak leh tih khawlo sak leh tih chhiat sak ai chuanin sakei bak nei puk a awm pawh a thlang hial zawk a ni. A van ropui em? A van ngai pawimawh em? Pathian nena inbiakna, van Pathian nena inbiakna nung tak nei kha a thlahlel ber. Aw a tanna Babylon atang chuan a tukverh chu hawng a, Jerusalem lam hawi chuan a tawngtai thin. Hmanah Solomona'n biakbuk a hlan lai khan, Lalpa, i mite engtik ni maw sal an tan hunah he biakbuk lam hawi zawnga an rawn tawngtai chuan an sual te lo ngai dam la, an tawngtai te lo ngaithla la, sal atangin hruai chhuak leh ang che a tih kha a hre reng a Daniel-a chuan. Babulon saltanna hlawm tak atang pawh chuanin a Pathianin chu a ngai em em a, tukverh chunga nikhatah vawi thum ngawt mai ti tak zetin a inhlan a, Pathian hnaih tumin a bei thin a ni. Chu a beihna chu a ngai pawimawh em, a nunah kha ai pawimawh dang kha a awm thei lo. Chumi tih khawlo sak ai chuan sakei bawk nei puk a pai leh mei al chhunga pai pawh a thlang zawk hial a ni. Chuti khawp khuanin Pathian hnaih chu a ngai pawimawh a duh a ni, Daniel-a khan. Chuvang chuan unaute u, vawinia Daniel-a chu mi ropui ber, zawlnei ropui ber pawl a chhiar a lo ni ta a ni. Nang pawh Pathian hnaih i duh tak Takin, i duh chuan i hun pawh rawh. Ni khatah vawi thum tal vawi tam tak i theih loh pawn, darkar tam tak i theih loh pawn, zingah, chawhnuah, zanah tih tak zetin inhlan la, i sualte puang la, ngaihdam dil la, lawmthu te sawi la, nitin Pathian hnaih turin tan la rawh. Chutiangin i phawt chuan unau, i hmelah pawh lo danglam ang a, thil ti thei takin rawng i bawl ang a, i hmelah miten dam nan hmu ang a, i tawngkah miten dam nan hmu tawh ang a. Pathianin hmang zel ang che anga he khawvelah harsatna tam tak karah pawh a hruai zel ang che. Thihna meipui karah pawh, thihna lui kawr ruam lakah pawh Lalpan a thlah hram lo vang che. Pathian hnaih hram hram duh mite Lalpan a kalsan ngai lo. Chuvain tluk chang leh chak loh chang te awm thin mahse beidawng lovin engtik lai pawhin min pawm duhtu Lal Isua i pan zel ang u, hnaih hram hram i tum zel zat an malsawm rawh se. Amen. Amen.